chak chuak production clear tu tele ngai thatu zong te in zavain chibai thachi kabuk levek acheu Josepha thunthu thenni na ilo ngai thachun zom le ngalang riabuka an sabeng tungte cho petura an zinga pakhatin a ipan keu chu an bu mantura apek nge mai chu ama beka chuan amule tatlat mai ka u te u awamak ngai ente u bu man ka pek nge kha hei kan bu zinga omle tatlat mai antia o awamak zo zai voina kan thil ton te tun tuma kan thil ton te hi amakle ani kan naw kha kan lo ti mang ang ema kan mang ang ve ta ni hi ti ro kan naw chunga khan khating khop khan min ngen lom chung khan enga ma kan lo ngai silo wa chunga za kan ngai du silo kan chunga tu man zan ngai bik lo ni hi kan thil ti sual man chu kan mo ve nge ani hi an ti ti chuan an kal le ta an pa in an thlen chuan thilom ziate an hrila simeona ero chu an zinga o ho velo thu te po an pa chuan halo hreta ani chu ti chuan an pa chuan enga tinge now in la nei thu in hril u ka chan to anu ka chan to bok ka nei chun Benjamin a hi chu ka chan theilo wani chuwang chuan in bu te kha ei ula trang po chu are man mai theini eng ti kong mai in Benjamin a hi chu ai gupta achuk lawang ati mi mai ni an bu te chu an ei zo don tamai ti chuan zakopa chuan a fa te chu ena ti khor mai ni enga tinge in melin mela an tia thutluk na siam dan tur kha a shelawani a fa padu lai Benjamin chu chan leng ti hlawa rakili fa tele rakili te chuan boral mai ang ti hlau to ni chuwang chuan atan chuan thutluk na siam har satak mai ania masela atule fa dang zong te nun kho chuna turni don chuan Benjamin chu ka hlan mai nge in now chu in hroi to amai ro chu Benjamin a hin on hroi hole turani ani te lo chuan ka thiang lungai na in ka thi dona chuwang chuan in on hroi hole ngei turani antia ti chuan juda chuan anena kanau hi karon hroi kir le lawani chuan ka fa te hi kada khame kapa iti ni lo ti mei don ania atia ifa te da kham lovin om zia nei love Benjamin a hin ron hroi kir le nge turani nima sila kan dam kho chu theinan Benjamin a chu in hroi mai aniang chu a hantia ti chuan Benjamin a hroi chuan ai gupta ram chu an pan chuk le ta na mai ani an pu Zefanet penia ma chuan bokhopin chibai an buka kapu hei kan no pang per Benjamin a kan ti po kan lo hruaya en thatu kan ni mol lovani o an hantia Josepha chuan a khon bol nena chuan sate tal sakla anni tan hian voina roibo sero anni hian ka kianga an kil ve donani atini ti chuan Simeona po chu anon hruai chuaka Josepha ma chuna cho an ei donani ti an hreta wang chuan anin sila Josepha chu an lo nga kani Josepha mi boy tak mai po chu a ute ho nen chohlui kil ho turin aron pheya ti chuan ai gupta ho te chu rangin an kila ani ero chuan a unau te chu akil puya tu tema la chuan Josepha hi an hre chuak mol silo chung te wang chuan Josepha lung a che ema a in sum zo ngang lova pindana chuan aluta awat homa ti chuan mai te phi zo chuan ron kir le a chuhlui an bo saita ti chuan
an chan tur chan om tok theu te chu an pek nuwa Benjamin an hena chuan an ni ho chan vo aya alet nga la ya tam sa te chu asu ta teu maya a unaw te mit mai chuan an la thi kem ano pande ulaya kormoi ane ilaya an thi kang thin lung chia khan la puem ti te a hen en kwal pa foma an ni chuan thin lung thiang lim an lo putan to ni ti a mu chuan alom em ani an unaw in dot vekin han thutna te chu upabera tanga no pangber thlengin rem vek maya karin danin Benjamin ale tuemo inkara hian seat all pakhat po ada karingani chu ama thutna atana mun ruak chu ani karing thin ani Josepha hena chuan kapu ama khop mai kan bu man te kha kan beka lo le tlat maya hei ente in hena kanon king le a tin kan pa chuan ente in hena engamo thilpek te po thon che sin an han ti chu Josepha lung a che mai ani chun chofa khun alo ni in Josepha chu aron hoa Josephan mu ve le chuan an loman kente chu Josepha ma chuan an phara chibai an buk loma tinani chuan an chanchina zota in pa a chanchin soi putar kha adam lai ani em nungdamin nala omem atia kan pa ichia lo chu adam tha an tia an lu an kona chibai an bu le a Josepha chuan amumang bu phal som le pakhat te chu a ma lo kun ti chu alo thleng dikta ani ti po chu a hailo chiang khop mai tin ni chu da ka unaw Benjamina anu fa pa chu a muwa kha in tlumper a chanchin min hrila khaim ni atia chuan Josepha chuan ka fa pa pathian in khongai chero se atia Josepha chuan anaw a mu chuan alung a chiat tak em awangin man mo takin tran mun azong thuaya apin dan chunga alut arang khop mai a trap ta zoi soya tin mai te a han phi zo chuan chu hlui kil tur chuan alo kir le a ai gupta ho ero chu hlui ran an bo sai saka hebrai mi te ne na chu hlui kil ho chu an ta na thiang silo Josepha ero chu a unaw te bula chu hlui kil turin ain bo saya a upaber atanga anopang per in dotin an thutna te chu an rim tamak mai ni mak an tiril ruhlom khop maya karin danin he Benjamin abula chi hian seat all pakhat seat ruak pakhat om karing ani chungte wang chuan an thabar te po kan ring view ani ti chuan grape tui thami te eitur thaber per te chun ron chop chuaka Josepha chuan anaw Benjamina angai em mai thlenga chuan a u te thleng a an sem an chan vo ain a let nga la ya tam chu an su tir ta bik ani a u naw te chuan kor thar ani laya an thik ang khan an la in thik kolem ti chu Josepha chuan a thlir ru deuh ring boka nima sela an lo dang lam to khop mai Benjamin chuan chanang ti an lo lau tak zet to ni ti chuan Josepha chu alom leni chu hluite an kil zo chuan Josepha chuan hengmi te ipa hian bu an phur thei tok peula ti chuan an bu man an tangka te chu an ipa dale theu bok ula tin kawain inna no nge me hi Benjamina beka chuan in phum rodolania bukara chuan atitani ti chuan atuk zinga chuan an sabeng tungte bo sayin
an kholam hotur chuan an unaw za chuan an chuak le ta dial maya hemi tuma hi chuan tum masa ai kha chuan an lungai ta lo dewe an unaw za an kir thei awangin an lom le to ni nima sela la an thlen ma in sipai rol te chuan haron thut maya anon holta kapu in chunga atha ema enga tinge nangni in sual anon ti ni kapu ineng poinge kan soi an han ti thuaya sipai pol roi tu chuan kan pu ai en no rang ka chak asim kha enga tinge in ru kapu tan chuan apoimo le sin an han tia khai chutiang thilruk mang kan ni love kapu kan za bek te hi hai vek ula in hmuna chu in sal ni mol ro se an te ni thilru an mang bik lat lo ni ti chuan an bek te chuan han ena a upa atangin an han en fi zela van doi tha tak main benjamina beka chuan an mutatlat mai ti chuan an sa mai chuan kanau chu in roi thelawang ti in an ron zui kirle ta a josepha po a in lum ala chu san love josepha ma chun an bok khopani kapu he thil lo thlendan hi kan hrethiam lo ama sa po khan kan soi to kha kan bu man te kha kan be ka omle veka tun tuma po hian a omle a chu mai ni lo he ino ngei mai hi kan te ber be ka alo oma apoi kan tilutu ma se kan naw hi kan chan theilo ni kapu inte unaw som pani ni maila bena hi chu heta kan hu chi theilo ni a to lova kapa ina mangai em rakili fa te pani chun ani a tak lova chuan kapa chuan nu anei to lo wang po in bena hi chu a chan thei to lo ni kan pa chu lungain a thimai to na chu kan rem ti thei lo ni aya chuan keini ho zong hi chia lo chuan min man la isala min mang vek zok che kapu khoi takin kapu khoi takin kan nge na che bena hi chu i hotir nge angai ani antita ani chuve le chuan josepha chu a in sum zo talo mi zong chuak vek ro atia chu haunau te ma chuan alukhum a han phela in now josepha khakani khoi takin miron nai teu atia anwan naya ani chuan in unaw pa ai gupta malu pui tura sala in khalta ka khakani ni masala in hodu sula in thiam lo du reng su atia atlap taroi maya ti chuan ai gupta ho po chuan an unaw ai khomani ti an haibik lova faro beng po athing thuai ni tin josepha chuan a unaw te nena chuan khongai takin miron nei teu atia an wat nei a josepha chuan naw benjamin chu apoma akwa vonga afopa a unaw dang te po apoma akwa vonga afop zelani kapa chu aladam thamo atia a ute zong chu an zak ema an mangang emani ti mu chuan heti hian an hena soya in thiam lo du su in ngai dam ton theu teu khai en teu in ma pathianin hai gupta hian min tir zo kan hi ti pa in kum ni chung chau mai tram alat la chau ani kum nga dang alaba ka chuwang chuan
helaya in local ri a thang kapa po chuan rem ati ram ka bei seya ati a unau te nen chuan anin ko vonga Benjamin chu a ira chuk to in a fopa a pom vonga a unau dang te po chu tiang chuan thatakin a bia in a welcome veka a unau dang te khan tongkam tha in between lo ma se ani ro hi chuan phobalak reng atum lo rang takin kapa hne na hankal ula a hne na chuan ifapa Josepha chun heti hi na tia pathian in ai guptar nam zong ho tu min siam ta ka hne na lo chuk ro reiron real su ti chuan ko sen ramai omonga ka kiang nge ya yum don ania nang le ifa te le I tu te nen beram rual le I bong rual te le ina izong nen chuta chuan keiman ka chomong che tram tur kumalai ala sia ti in hanfil ta cheu ati ha an vai chuan acha khum theu bokani chu thu thang chuan faro beng a thleng thuaya faro chuan apa hroina tur in Josepha hne na chuan apa chun na tur to lai lir le no pang te chun na tur to lai lir te nen lamin kalkonga anei tur engkim mei te nen chuan faro chuan chung zong te chu kana na tanga apa hroina atan chuan abot sai ani chung te chu Josephan an mu chuan alom ema ti chuan a unau te chu lim taka kalturina tha heti hian a tha ani kalkonga in haulo turin film khora u atini ama wanga in hauna te a hlen a phal to lo ani faro chuan an kal na tur mai ni lovin sipai te nen lamin a pe a ti chuan kanan rama chuan an chhota ani kanan rama jacopo in an thlen ma chuan konglaka an riaka ti chuan atuk zi nga apa in lam panin han kal le a apa in an thlen don nai chuan tunge apa hena Josepha ladam thu te le thilom zia te chu hril fiang o ti te chu an ngai to lai chuan karin danin anau Benjamin a hian hril tan sela chuan midang zongin lo tui ni la a thange an ti te po ka ring ani ti chuan apa hena lim em main bena chuluta kapa local mate I thil hriat chak zong takka hrilang che o ati a apa chuan boya dam takini lo hole mo kavalom tak em an ti a chuan apa hena chuan kapa ka kor hi kein mei ti em an ti a khuya kor ngei ne ya ava moi ve ati a adang pali po kalana yasin ti le ka u Josepha kha kapa ala damalom ente ai gup arama chuan ho tu perlo ni to ama hian min duat lutuk male sa te min tala ente heng zong ka silfen te hi ka in thlang na tur te hi ama min pek vekani hi kapa amoi tm antia apa chu mitsul maya a thu soi chuan a barak hai tak zet ani makati em maya aoi mai thei silo nima sela Josepha aladam nge zete chu a unau te po chuan anron tui ni cleara kapa Josepha chu ai gupta rama mithil ti thei per dot tu ani a prime minister aloni reng mai anhe na chunania bu engkim mai kan leina chu kan unau pa chu hebrai tonga ron tong chuakin ka u te u kapa po chula dammo local ngai te u min ti a min ngai dam veka Josepha chunga khan kapa thil kan ti sola lom Josepha kha thimia lo Ismail sumdong te bula khan chengsum in kan shala
ingai dam kan ngai ni tire apa chi bai bu kan rola kapa ichunga thil kan ti solani Josepha kha athilo ramsa de pon an se heklo nima sela sala ten om takin kan thal roa ichunga hian thil kan ti sol tak zetani kapa anti a le apa chu za takin chibayan buka an solte thupa choin apa rilru anti haji te chu anin puang ta vek mai ni apa chuan ka fapa aladam tal alom chu heng sabeng tung te hi khoimi nge ni zozai anti a anni chuan I chuan na turte no pang ho chuan na turte ente kapa changtha thale ei tur tui nai kanau Josepha chun hei a thon treu chenia eite kapa in ti chakpo ngai nia an han ti a ei tur tui nai le in tur tui nai te chu a thon treu mai sia ye chuan lim tak mai chuan Josepha thil thon te chu eya lim takin Jacob chuan ti hian thu a chuata a ka thi ma in ama ka zu muang atita ni I chuan kai gupta chu an panta a Josepha hian in thil nei luite chu ron king lo ula in ran tele in mamo tur ero chu ron king ula ai gupta rama thil tha zong zong hi in ta vekania lui deuh deuh chu ron chom su o kha ati deuh hlek boxi a chawang chuan kalsan te po an nei nual karing chu ti rol ero chuan thil tha zong zong ero chu ai gupta rama chuan pem lo pui turin an bo saya sabeng tung tam takte chuan a phurta ani Jacob hi pathian ti mi ani angin Josepha nena chuan a tong pokal lova Bersaba chuan pathian nena in thoina te a hlana pathian aron ani pathian chuan azan momanga chuan aron bia a ke pathian ipa pathian chukani ipu pathian chukani ai koptar makal chu hlau su chuta chuan chiro pui taka ka siam don chewani ti chuan ka hroi chhole nge yang chewanga I thi nuwa po Josephan thattakin atum hlom don cheni ati a Josepha chuan apa lo thleng don hnai ani ti a hriat chuan lom em le phur em mai chuan asakor chaktak nen chuan apa a hmuka apa nena ral khata anin mu po chu an lom tun mel khop mai an ban an phara lime mai in apa nen chu apana atlanta wanga apa chuan kafapa du ta ila dammo nang ma nge ini hi ti in pombong vonga an ir te chu in chuk tua dunin an lom awang chuan an trap homa no pang zong tele anu te a unau fa te ho zong te po an hlimin an lom tlang kher mai ti chuan gosena chuan a hroi luta Josepha chuan rang tak main Pharaoh amua Josepha chuan a unau tele an chung ko bula chuan in ngai dam tlan dial hi kan mamoni kei poin in chunga thil ka ti sual tho mai theya chutiang bokin ka chunga in thil ti suala te khan ka ngai dam tak meu chewni ati a chuan apale a unau zong te bula chuan Pharaoh ma endin hun chuan enge in tho thin ti te azot mai thei chewa chung huna chuan ke ni zong beram veng tu te reng kan nia kan pi le pu te tangin in tianga in ran ta na nim le ram that na mun ber hi Pharaoh chuan angai to pui cheu ka ring tlatani atia chutiang chuan Pharaoh ma chuan a unau panga te nen chuan an handinga Pharaoh chuan an na tho thin te lo zo tangeya Josepha hrilang chuan an ti hnu chuan lim le lom tak main Gosen ram chu
Ramesses ram an ti bok chu an ro chan atan ape a chu ai gupta rama ram thalai per ani nge ani an hlim khop maya Jacob po chuan faro chu a hmu boka Jacob chuan faro chu a hmu vele mal asoma faron Jacob an hena kapu komenzane ini veto reng le antia ani chuan ka khol jin kumchin chu kumza le kumsom thum ani atini manlai khan ka khol jin kumchin an han ti chan khel chu he khovela hian khol jin mai kan ni a kan pa ina kan pa rama kan hole don ti an bei se wangin kan khol jin naram ti in khovel hi an do soi thin reng ani faronen lim tak main ain koma Josepha felziate faro chuan ashil mola chutiang bokin Jacob poin afapa angai ziate anin shila an hlim tlang khop mai Jacob chuan mal asom lea ti chuan a chua santa chu tram lotla chu anasatul tulmaya kumthumna alo ve meu chuan ai gupta ho po chu an sumle paite an bu ei tur leina an khoral zota engtinie ni zelang sumla chu kan nei to silo an ti a Josepha chuan a engpo ni sela tangka sumte nei to lo ma ula in leilet te in bu in thleng zel don ania ati a ti chuan an leilet nei ang te chuan bu an thleng zela ti chuan an leilet ramzau pui mai an nei zong te chu ai gupta mi te chuan faro hena chuan an dam kho chu theina tura bu nen an thleng ta vek mai ni ti chuan lo ram zong te chu faro ta alo ni ta vek mai ani tram kum sri na alo liam chuan ro tuite alo tla chan ta chuve le chuan Josepha chuan hei bu chi om trewalom nangma ni le in fa te ei tur bu po la ro khai ti in ai gupta mi zong te chu thatakin abia an lom khop mai bu ei tur le an bu chin tur te chu an la a Josephan heng lo ram zong te hi faro tan alei to wangin ti hian lo siam tu te hena chuan a hrila in bu thar za zela somni 20% chu faro hena in chung tur ani ang za somrian te chu in eidon ania ti in Josepha chuan a hrila tun thleng hian ai gupta mi te chuan an lo thara tangin faro hena an bu thar za zela somni an chung thine an ti ani ti chuan Jacob po chu alo upata hle maya athini a hnai to ti a hria chuan a fa te zong chu a ko khoma mal asom sak thewa an don tur tok ang zel mal som na te chu a pe theu bok ani Jacob chuan Josepha hena pathianin kan mi te hi aron tlonga ai gupta tang hian ala hroi le don ani ti chu pathianin min tiam ani chuwang chuan ka thi huna karwang chu kan thlan lei a khan minon phumanga ai gupta rama hi chuan min phum don lovania atia ole kapa itiang chuan idu na huna karon phumang che atita ani alo thita a Josepha chuan ai gupta mi thiam te bula kapa hi troi theilovin min siam sakra ukhai atia ni somli chung zet mai Jacob rawang chu ai gupta mi thiam te chuan troi theilovin an siama tun thleng hian ai gupta ho fin na troi theilowa siam hi tun lai mi hring te hian an da thiam lo ta cheu mai ani chu an fin na kha lo sang khop mai ti chuan Joseph le unau te a thei te chuan an pa chu
api le pu te thana chuan an phum ta ani Josepha unau te chuan kapa a ta silova Josepha phobala hun alo thleng ta Josepha hian keini le kan fa te chunga hian phobala in kan cherup meilong mo ti chu ti a ta ser maya chu thu chu Josephan alo hret chuan na ati ema poi ati maya an chunga rilu chia pakhat ma apusilo a ute ero chuan an lo zel din thui hle maya Josepha chu an chunga rilu chia putura an ngai tlat si ani ka unau te chu a mukhoma ka unau te o in chunga rilu chia pakhat ma kapulovani ka chunga tuna in pulowang chi hian in chunga rilu chia kapulove unaute in ngai dial om khom hi avanuamin avathae ti ziak ang mai khan ti chuan unaute mangang zong po chu an lo thamwang ta maya Josepha ma chuan khongai takin I unaute bo chiat na le an sual te chu ngai da mang che I chunga thil kan ti sual na a nang zong mi thatak inisia ti in thupa anon choi dia Josepha chuan ka unau te o tuna tang chuan heng thu hi soi to su ti chuan thamuang takin an unau te po chu in ngai tlang takin anom ta Josepha chuan atu khup thum thleng a hmuwa ani po chu alo upata hle maya athi don naya kathi don ta nima sela pathianin aron kan nge yang chewa he ramata hi aron hroi chuakin Abraham ate Isaac ate Jacob ate nena checham mewa pek atiam rama chuan a hroi don chewani chumi huna chuan karu te hi hetata inzon chhotur ani ang atia ki chuan Josepha chu kum zale kum somi ani in athita a arwang po chu troi theilovin ai gupta mi te chuan an siama kuanga an da Josepha chu nasatakin ai gupta mi te le achung te chuan an suna an tra ta ani ai gupta ramatanga pathianin a hroi chole na thu mosia thun thu te kanon soi lenga dam te in pathianin min hroi ton cheuros